clear tu te chibele vekule ole tun truma chuan kum sang ni le pariatan ti chua the curious case of Benjamin Button ti chu kan clear ho ve thung don hani kum upato tak nu pakhat chu chaw takin hospital khuma chuan alo mu mai ka cheti lai chuan hurricane Katrina in New Orleans alo nuai ve mek bok nula hian vapanin chu Peter chu awatong thlam muana thi mai amhabak to ani aboral ma chuan achan chin ton to te chu hangai tu chu ka New Orleans a sanasiam trin midel chuan indo na huna kalmek fapa haneya a fapa in akal san nu khalina chuan lekha dongin a fapa indo na muala aboral thu hanron thrilani sanasiam tu chuan a fapa asuna sat em awang chuan an khosanalian chu reverse engineering manga siamin indo na nun chan zong zong te hriat reng nan ati ani hun herleta an fapa le nuna chan dang te chu an lo let le thei abei sei bok khomi lui te chuan sana chu asiam tuin a pem bo san ma a anut chi ani ti an hreve reng ta Peter Daisy chuan nurla Caroline chu asut kesa lekhabu pakhat la chiuk turin atia lekhabu chu kewa chiar turin atita Caroline chuan thuro chi chu a chiar fuwa thua chuan sumle pailam nilovin Benjamin ti mingpu chanchin chu alo in zia kane Indona chu atop nu chuan sipai thita te chung te chuan luan sun lain New Orleans mi puite ero chu anlim hlaya mi pakhat chu mi pui kara chuan manmo takin anin lampan in atlana anu pui naw nei chu alo thilek lek si anu pui chuan afapa chu mangai turina cha anin mang thata ni Thomas chuan naute mut nalam chu panin naute a mu chuan makti takina ena voile khata pomin atlan chu puita dai mai an inatra lalo te a luya chuan paya tumani ma se guard chuan lo muina uma Thomas chuan abiruk san thei ram naute tuamna chuan puan then da in mi in stepa anhut chia taringota mi pakhat le me se pakhat hi chup in pon maya chuan in komin Peter palbat hian aron bebuaya chunu chuan Peter chu zuilu atum lai chuan kain stepa chuan muang changin an chuka naute chu chupa chuan mulo teu hle mai chunu chuan atum na chu han kewa naute mak tak putarang mai chuan muta an mak tilu tuk chuan hung tol dora naute chu khoi son lo turin tima se chunu chuan pomin in chung lama chuan alu puita ani aruma drawara chuan da in sel tara tarho chu hawa boi puile ria doctor chu aruma kowin naute chu ayan diktira Doctor chuan amitte adela abenga ngonga antritis natna avei bokti alo hril Doctor chuan naute nilovin putar upato tak thilek lek to ani hatibok kuini chuan lainatin aen koldu thu hasoya ma se doctor chuan mi zong zong hi dam tura ruat kan ni vek kherlawani atin acha kuini chuan naute chu sel tara pomin tarho chu ako khoma naute chu mu tirin ahminga Benjamin tia sata seltara chuan Benjamin chu aselian ta lo thanglian vezel ma se a chen pui putar le Peter terwal puya chuan ain ngai ve top mai ani putar nin hlei takni in wheelchair mangin atlan kual vel thrina kuini chuan duat taka enkol zelin zanka chu rongbol tu mi ti dam thei hena hruain Benjamin an ma son theinan dil sak turin angen rongbol tu chuan Benjamin chu wheelchair atanga tho turin na hantia tluin a han tho le a ke chuan a kalta rongbol tu chu lom luata atlu ta topa a thita dai mai seltara chuan ba dei le thi na chu anin ton chok nuka Benjamin chuan seltara a chen puite chu an bora zela wangin a thi hun tur chu engtik nge ni veang tin angai tu thina nei Benjamin chu mi te pakhat nen in komin train ale parka te an leng dun trina chupa chuan kalsan ta in Benjamin chu ke in a hota ni ahun man to chuan nuwa malati bermai Sunday chuan tarho chu an chungten an ron tloa Peter pakhat chuan atunu chu Benjamin anen a in mel hriat tira atunu chu Daisy ni in mitmeng pol moi takanei Benjamin chu azuna chuan a uengal topa cho chuna nei zo chuan kuini chuan naute anei don thu a puang zara Benjamin an angai tu chun zom neu lai chuan Daisy chuan ron kom nelin Benjamin chu ain fiam puita zankha chu basement a khum nuaya bati chi in anin kom newa Benjamin chuan alan dan aya anau pan thu hrilin
Daisy chuan midang lam takani ti aring ani Daisy pi chu lo kalin an pahnih chuan ron hawin Daisy chu akal son pui ta dai mai Benjamin chuan thian sang komin a thian meiche pakhat phei chuan piano tum mazer tirani ai tuna hian in ai phone in a dor pui kan ring kola omleka hin em mai ke kon tha kan le ve ngei dona kon kan in em na chan chu he dor hian in kon mani a to be tin second dan dile sil pe po this installment te ponan ti sak thebe ka chanin kai po in he ka pulo em chu kyang ka le phak ngai lo ka ring kha milo discount ka lo me matin hen do hian in hula en kimi an hunaliam zela Benjamin chuan ataksa a danglam na lo thleng po chu akmu ve zel bok nikhat chu a thian putar pakhat nen chuan long chol na hmuna an kala chuta chuan mak takin longa thok tur chuan an ruai ve ta tuipuan hatho chu a phur hle ani captain Mike nen chuan in komnel hlea Benjamin chu alavar zin ani ti captain chuan a hria ti chuan captain Mike chuan Benjamin chu in ti hlim na hmuna a hruai ta chuta chuan zuchi sang le mei chiate hanoma a mel chu tar hlema se no chi zur pakhat chuan khuma tha anga hle awang chuan mak ati khermai an holama chuan kar pakhat chu Benjamin a zona chuan loading in chuang ve turin ron soma a ming chu Thomas Button ani thu soin bar changka takalutin Benjamin anat na chung changan soidun vela anin kom nu chuan Thomas chuan Benjamin chu tha hoin lotlo zeu turin acha ani Daisy chu Thanksgiving Day a local lein tak bota chuan hunan mangduna Benjamin angen na angin captain Mike chuan long chu a han tinung vela nikhat chu Benjamin a thian nu pitar pakhat chu a boral hlau mai chita chuan in ngai tu chukin mi te a in anun kalphung chu adanglam ti hreta a anu chuan anu le pa te chumang train anni po chuan hlim takle tluang takakal turin an cha ve bokani Benjamin a chuan Daisy hena chuan a om na hmun sang atanga postcard lo thon thin turin a in tiam boka tuipuya na thona chu a ha thlakin a rei hlea Daisy po chuan postcard adona piangin lekha hathon le zel bokani hun local zelin Daisy chu professional ballet dancer halonita Benjamin le apol tero chu long chola piangin nuam tol na hmuna an kal thin ani Vaikhat chu Benjamin chu hotel la thlenna Elizabeth le apasal Walter te chu a mer hriat thara annu pa chuan spy an ni zan khat chu amut theilo wang chuan Benjamin nen chuan in murem changin anin kom ta zan tam tak hotel lobby a chuan amut theilo wang le Elizabeth pasal omlo hun lai ani awang chuan ain kom ta train Benjamin chu minu puinen chuan mangai na tlunutin Daisy po chu harhil ve boka Daisy chu a hnalama lotling hlema se a thu hriat chuan a ril ru at in a hle thungani Benjamin a chu Elizabeth nen chuan zan tam man mudun thina anin kar chu oi omlo khopa a that lai tak chuan Elizabeth chu anin mu na thin lobby a chuan a local chun zom talo Benjamin a chuan a ril runa te chu zoi muangin a tur dam ta ni tuipuya chuan in dona wang chuan an long chu a tanga Misual ho chuan an captain le an crew then khat te chu thatin an long chu a cheta bok Benjamin chu a van ne siamin adam chuka a thian te boral ta te chu amang thra ta ni Benjamin chu shelter a hole in kuini chuan long takin lo muga ani chu alo upa ve to hlea an shelter a chuan lusun hlim hlotin Benjamin a po chuan a thian te sun ve ma se an pahnih chuan an lom hle ani tu kha chu Daisy chuan lo tlo in Benjamin a chu lomina kuwa anin zinsan ma kha chuan Daisy chu naupang telani in tuna chuan nula mer thatak alo ni ta ti te Benjamin chuan angai tua an pahnih chuan zana chuak dunin chuta chuan Benjamin chu Daisy zuna chuna uaita Daisy po chuan a horan lo ti hriat takin a fop ta bokani ma se Benjamin chuan alo nar le si Daisy chu a ho taw ta ngong mai le atu zana chuan Thomas chu sel tara lo kalin Benjamin chu zanri ei pui turin a ron som chuk ta zanri ei lai chuan Benjamin chu angai na jiate harhila Button factory a chuan hruain Benjamin chu afapa ani ti a hrilani in chung te chu fan kul puin Benjamin nu Caroline thalak chu ko mua rilruna le hril hai takhian Benjamin chuan a chu santa anu rei vak lo chuan chu ina chuan le in lui kama an kala
chuta chuan apa chu aboral ta ni Benjamin chu New York Daisy so entur chuan kala Daisy lam laia mu chuan azuna woi thar le ta so zoa chuan backstage sa awatloa Daisy chu midangin anlo fop lai ak mu chuan athik lutuk chu achu le ta dai mai Daisy chuan ron zuin anin beta abial pa chu alom pui thuwa thil nu chuan anin thla liam ta hani Benjamin chu bike nen tlan kualin sheltera thil chiate chu asiam thatrina ni khat chu le khathon lung chiat khak tak mai adong tlat Parisa damdoin pakhat chu pan ta ngala Daisy chu ni thum kalta a taxi na suta wangin alo na hle mai Benjamin chuan hruai ho hadua ma se Daisy chuan kanuna loin rol su atiwe tlat mai si Benjamin chuan aril runa thoi dam nan no chi zuara mut pui ta vel thina ni hun rei tak nuwa chuan Daisy nen chuan anin mulea chumi zan chuan an mudun ta hial mai an pahnih chuan mun hrang an zin kulna te chuan nu panun an lo hmang le chot zela alo rei deuh nu chuan Benjamin chu a hrisel lo na in ron ti buain Daisy chu aril ru a ha thin hle mai Daisy chuan Benjamin chu atar voi sanang ti a hlau thina ma se chu tiang ngai tu du lo lui zelin Benjamin chuan a hmangai ve tok ti ein hriani Queenie boral thu chuan Benjamin le Daisy ril ru chu atin al hlea ma se huna rea zoin an ril ru po adam vele ta Benjamin chuan apa in chu shalin Daisy nen chuan in nan lei vea Daisy chu atar tul sia ma se ani dan tur lom tina in hnem le trin Daisy chuan ballet class a hong vea afa pai ti a hril chuan Benjamin chuan ama angin alo piang veang ti hlawin aril ru a ha hle thin naute chu en kol selen theilo a hlawani Daisy chuan hnemin an chung ko tan chuan engpo tia huam tia hrila thlakot nuwa chuan Daisy chuan an fa saber chu a hringta a hminga chuan anu hming choin Caroline ti a phua Caroline chu diarrhea thil in ziak wang chuan a thin rim hlea ma se a chiar zom le ta thowa hun local zelin Benjamin chuan an fanu in fiam pui tur ni lovin pa amamo ti ain ngai tu chuka anu pui le fa te chu mangai hle ma se a ro zong nu chena kal santa Caroline chuan apa postcard lo thon na a in chir zia te chu chiarin apa chu hun sang om kualin nun se om taka mani ti a hre theita a ni khat chu tlei rol tak mel puto Benjamin chu Daisy mutur chuan a ron kala ma se Daisy chuan pasal lo nei to ti awa hmua Benjamin le Daisy chu atop na tan hotela zanan hmang dun ta a kumtam tak liam le in ni khat chu mi pakhat hian Daisy chu Benjamin a diary a ron pe a thunei tu te chuan Benjamin chu sel tara an lo da a piano lo tumin no pan mel to tak Benjamin chuan tarnat na dementia nei to ani Daisy chuan government of Louisiana ten town sana an thlak ma chu en kolta maktakin anun shom tak chu mang top ta ni hurricane chu re to in Caroline chuan a chiar lai po chu chiar zo ve ta a khuwa tui alen khan Benjamin le asana chu an top ve ta hani ti chuan movie chu lo top ta clear tu te a top the lo clear zo vai kalom lo dam lo hrisel ula film dang nen in mule kan tum donia local tero ai tuna hian in ai phone ina dor pui kan ring kola omleka kan hin mai ke kon thar kan le ve ngai dona kon kan le na chan chu he dor hian kon mani atong be second dan dire sil pe ko this installment te poran te sak thebe ka chanin kai po in he ka pulo en den chu kyang ka le phak ngai lo ka ring kha melo discount ka lo me matin hen do hian ula